Pathian Thianghlim ilo ngai thangu Samuela pahnihna bung somni pakhatatanga bung somni pali zavin Samuela pahnihna bung somni pakhatna sola thate antihlum tin Davida damlain akum zonin kum thum tram atla tin Davida chuan lalpa chu arona tin lalpa chuan sola le achung te thisen chua tu te wang ani e Gibeon mi te athat mai sia atia tin lal chuan Gibeon mi te chu akova Gibeon mi te chu Israela thla te annilova amor mi laom chun te kha anni zoka Israel thla te chuan anlaka chia anlo cham towa sola chuan Israela thla te le Juda thla te ta na thahnem angaya wangin tha atum thin mai ani Davida chuan Gibeon mi te hnena chuan enge ka ti sakang cheu lalpa ro chu mal in som theinan eng anga in rem nange ka siamang atia tin Gibeon mi te chuan athnena sola le chung te nena kan chung thua hian tangkarua le rangkachaklam thu anilawa Israel zinga hian mi ti hlum theina kan nei heklo antia tin ani chuan in soyanga piang chu kati sakang cheu atia tin lal nena chuan mitiboral tu le Israel ram chunga reng omlova tiboral tura mi phiar tu chu afapa pasari te min pela lalpa miruat sola omna Gibea khua a chuan lalpa ma kan khai hlumange antia tin lal chuan peang miang atia nima sela lal chuan lalpa nena Davida le sola fapa Jonathanakara an pahniakara checham na wangin sola fapa Jonathana fapa Mephibosheth ha chu ahuma lal chuan ai fanu Rispin sola fapa pahni arhinsak Armonia le Mephibosheth ha ero chu arruaya tin Meholat me Barzilaya fapa Adriela sola fanu Mikalin fapa panga arhinsak tenen tin Gibeon mi te kuta chuan ahlana tin anni chuan lalpa ma tlanga an khai hluma ti chuan an pasari chuan mun khata an thiza bu seng hun barli seng trantir lai velin an ti hlum mani tin ai fanu rispi chuan sai puan ala bu seng tirata wana tanga ruain aron nan thlenga a omnan lungpui chunga a inzara an chunga chhuna chungleng sawa te fukle zana ramsa te ompo aphalwa tin ai fanu sola meinu rispi thilti chu Davida an thrila tin Davida chu kala Philistia miten Gilboa a sola an thania Philistia miten Betsan muallaya an khai rutu Jebes Gilead mi te hnena ta sola rule afapa Jonathana ru te chu ala chuta sola ru te le afapa Jonathana ru te chu ala chowa ti chuan an khai te ru chu an lakhoma tin sola ru te le afapa Jonathana ru te chu Benjamin rama zela khua apa kisa thlana an phuma ti chuan lalthupek ang zelin antia tin chumi nuwa chuan chumiram chunga chuan pathian alungoi ta a Philistia million tenena inbei tin Philistia mi te chuan Israel mi te chuan dole a Davida chu ami tenen an chuka Philistia mi te chu an zubeya tin Davida chu achau ta hle maya tin isbi benoba million fapa te jingami a feiri lam dar shekel zathum ngun nam thara pai chuan Davida chu tha atuma nima sela zeru ifapa abisayan achana Philistia mi chu abeya athatta
tin Davida mi te chuan Israel te khon var iti mi lo nan in do turin kan hnena I chuak ve to hau lowang ti in alaka chia an chama tin heti hinia chumi nuwa chuan Philistia mi te nen gop khua a in do na om le a chudi chuan Hushat mi Sibeka ya chuan million fapa te jinga mi safa athata tin Philistia mi te nen gop khua a anin do le a tin Bethlehem mi Jaare Oregima fapa El Hananan gitmi Goliatha athata a feingul chu themkol ang ani tin gat khua in do na om le a chuta chuan mi sang tak mai akut le lam azung tang paruk akele lam azung tang paruk awaya som ni le palinei hi oma ani po million lakapiang ani tin Israel mi te chu achawa Davida unau Simeya fapa Jonathan chuan alo thata tin chung pali te chu gat khua million lakapiang ania chung chu Davida le ami te kuta an thia Samuela Lehkhabu pahnihna bung somni pahnihna Davida nena hla tin Davida chuan a hmel ma zong kutata le sola kutata lalpan achan chuani chuan he hlathu hi lalpa nena asoya ti chuan ani chuan lalpa chu kalung puile ka kul puile mi chan him tu ania kata nge yani kalung pui pathian ama chu karingang ka phole ka chandam naki ka kulbing sang le ka in hum him na ni ka chandam tu nangin pong nor na lakata mi chandam thina faklak lalpa chu ka kowanga chudi chuan mido tu telaka chandamin ka omang thina phone chuan min hual vela pathian ngai saklo na tuilian chuan miti hlawa siol hrui hrual te chuan mi phuar vela thina thang te chuan mi oka kamang anin lalpa chu ko thina ani ka pathian chu ka au thin ani chuan abiak ina tang chuan ka o arhia tin ka au thom chu abenga aluta a chu vele leihi a nginga a khur ta athin urawangin van in ngana telamin a khurin a nging ta a hnara tang chuan meikhu a chhotangut nguta aka a chuak mei chuan akang ta hlua chu chuan mei holpo atial ta dura tin ani chuan van te po atikuna a chuk ta a ket nuaya te chuan thim cha mup hi oma cherup chunga a chuanga a thlok ta ani thi tha te chuan an hmuwa tin thim chu ama hual velna buk te ya siama tuite vana chum cha mup te chu fok khomin ahma en na awang chuan mailing te chu ala lalpa chu vana khian aloridur dura chungnung bera chuan a o achua tin athal te chu akap chuaka anni ho chu atidara kol te phet tira ati buai tanuai hloma chu vele lalpa zil hauna wanga ahnara tho chuakin a chem vak awang chuan leilung nga chan te chu ti lanin omta ani chuan chunglama tangin aron bana mitchela tuitam takata minuk chuaka mido tu chak tak laka chuan mi chan hima mi hotu telaka po kiyatan chuan an chak lutuk sia anni chuan kawan duai ni chuan mi beya nima sela lalpa chu kain nga na berani ani chuan hun thol taka mi hruai chuaka ka chunga aloma wangin mi chan himta ani lalpa chuan ka fel jiang zelin ka chunga atia akutte athianghlim zia ang ngein mirulani lalpa kong te chu ka zoa ka pathian hne na ta chu sual takin ka kalbo ngai silava arorel na zong chu ka ma om thina athuruat tela chu ka hoisan ngai silava
ama laka chuan soisel bo kani boka ka kholo na ta ka in thiar fihlim thina chu wangin lalpa chuan ka fel ziang zelin milo rul ta amit muwa ka thianghlim ziang zelin mi khongai thei tak laka chuan khongai thei takin in tilanganga mi thafam kim laka chuan thafam kimin in tilanganga mi thianghlim laka chuan thianghlimin in tilanganga tin milulul laka chuan lululin in tilangang hreom tuar mi te chu I chandamanga mi chapo te ro chu iti tlom theinan an chunga imit afurenga o lalpa ka khon war inisia lalpa chuan ka thim na hi ati engang nangma tanpuin ral ka bo sia ka pathian tanpui bokin kul ka zuan khumani pathian zong akong chu athafam kima lalpa thu chu fia ani to amaring tu zong te tan chuan ani chu pho ani lalpa lo chu tu nge pathian omni kan pathian lo chu tu nge lungpui omni pathian chu ka kulpui nget tak ania ka kong ati thafam kim thin ka ke te chu zukpui ke angin asiama ka mun sa nga te mi om tir thin ka kut te hi aral kap turin azir tir thina chuti chuan ka ban te hian dar thalngul akwai zo hia la nangin I chandam na pho chumi pe boka in ngai tlom na in misiam lian ta ka hnuaya ka kepen na chu iti zawa ti chuan ka ke te hi atleng lo mido tu te chu ka pha ka ti borala ti boral dera anom ma lo chuan ka kir heklo an thole theilo na turin ka ti boral dera ka sat choka ani ka ke hnuaya an tluta a nangin in beina tan chuan chakna in ka taya mi reng sia miron beitu te chu ka hnuaya itudol ta a mi hotu te chu ka ti boral theina turin nangin mido tu te chu mi hnu chonin iom tir taboka an hoi vela nima sela chandam tu tur tuma anom lova lalpa nge chu an han ena nima sela achang silo chu vele leya vaivut ang main ka vosom depa kotlai chirdiak ang main ka ti phera ka thedar veka nangin kami de sual na laka po mi chan him ta namtin lu ni turin mi vong tha ka hriat ngai lo nam chuan ka rong an bol toang namdang te chu ka hnena anin peanga ka chanchin an hriat vele ka thu han zomang namdang te chu an chuayanga an kul binga ta te chu hur chungin an lo chuakang lalpa chu anung renge kalungpui chu fakin omsela mi chandam na lungpui pathian chu choimoin nomro se phuba milak saktu le namtin ka hnuaya tudol tu pathian ngei chuani mido tu te lakata mila chuaka ani nangin mi beitu te chunglama chuan mi choi kanga minun rong lakata chu mi chan him thina chu wangin olalpa namtin zinga chuan lom thu ka hrilang chia I ming fakin ka zai bokang ani chuan chandam na ro pui tak alal apithina a hriak thia chunga davida le thla te chung nge ya chuan kumkhua in angil nei zia alan tirang atia Samuela Lehkhabu pahnihna bung samhni pathumna davida thu nung heng hi davida thu soi nung berani Jesaya fapa davida sang taka choi sana jacoba pathian hriak thia Israel te hla moi tak phua tu chuan asoya lalpa tharau chuan keima mi hmangin asoya athu chu kaleya haoma Israel te pathian chuan asoya Israel te lungpui chuan mi chunga fel takaro rel thina chu pathian tri chunga ro rel thina chu ni halo chua chum om hau lo jing eng ang hi ani anga ruwa sur nuwa kholo thianga leya hlo bet chor no dep ang hi aniang kan chung kwa chu pathian ne na mi hanilom ni
chatuan thuthlung chu ka hnena athunga engkim fel le ti nget tlatin ka chandam na kim le du thu sam kim achor chhuah tir long mo misuak sual te ro chu an za in a hnol bo mi hling ang an nianga kutalak mi an ni silo a khoi tu tur chuan thir le feingul haroi jok tur ania ti chuan an hmuna halral vek an niang tin mi bia a atia Davida sipai ming thangte heng hi Davida sipai huaisen ming thang te chu ani takemon me Josebase betha chu sipai ho tu te zinga ho tu berania ani chu tum khata mi zaria thattu esnit mi adinoa anti bokha ani tin adot tu chu a ho mi dodova fapa eliazarania chumi chu philistia mi te indo tura an pun khoma an chowa Israel mi te an kalbo veklaya Davida hena sipai huaisen pathum te zinga pakhat kha ani chu thowa Philistia mi te chu akut akhama akhandai po thla theilo hial khopin athata chumini chuan lalpan na satakin angam saka tin mipui te chu achunga ralak thil latur ngotin an lo kir le a tin chumi do tu chu harar mi agea fapa samma ania tin dailu omchuk na hmuna Philistia mi te chu lak tumin anin fok khoma tin mipui te chuan Philistia mi te chu an tlan chiat sana nima sela ani chu chumi hmuna chuan adinga aveng tlata Philistia mi te chu athata tin lalpan na satakin angam saka tin sipai huai somthum zinga pathum te chu an chuka bu senglai takin Davida hnena adulampu ka an kala tin Philistia sipai ho chuan Rephaim kona tran hunan khuara tin chuti lai chuan Davida chu kulbinga aoma chuti lai bok chuan Philistia sipai ho chu Bethlehema anoma tin Davida chuan tui achak em maya Bethlehema tui chun chua tui kulkong khar kianga mi kha in tura mi pe hanom te sela o atia chuti chuan sipai huaisen pathum te chuan Philistia sipai ho chu an ton tlanga kulkong khar kianga mi Bethlehema tui chun chua tui chu an vachoya an kenga Davida hnena an kalpuya nima sela alo in du lova lalpa tan abun chuak ta zoka o lalpa hei hi kati lo tur zia mai chu thi huamakal te thi sen chu ka indonem ni atia chuti chuan a in du talova chung thil te chu sipai huaisen pathum te chuan an ti ani Zerui fapa Joaba unaw abisaya chu an pathum zinga ho tu berania a fein mi zathum abeya athata pathum te zinga chuan ming that a hloa pathum te zinga chuan choi moi tlak ber ani lom ni chu wangin an ho tu atan an siama nima sela chungnung ber pathum zinga chiartel akailo tin kebzel mi huai fapa Jehoiada fapa Benaya thilna satak titu chuan Moab mi huai sen Ariel fapa te pahni athata tin azuk chuka vur tlak hun lain khuar khuruma sakei baknei azuk that boka tin aigupta mi million tak athata aigupta mi chuan fei akenga nima sela Benaya chuan tiangkengin azuk pana aigupta mi feiken chu achu saka ama fei chuan achun hlumta Jehoiada fapa Benaya chuan chutiang thil chu atia wangin sipai huaisen pathum te zinga chuan ming that a hloa mi somthum te ai chuan choi moi tlak ania nima sela chungnung ber pathum te zinga chiartel akailo tin Davida chuan ama veng tu ho tu atan ada Joaba unaw asa hela chu somthum zinga pakhat ania Bethlehem khuami Dodova fapa Elhananate Harotmi Samate Herotmi Elikate Palmi Helezate Tekomi Ikesa fapa Irate Anathotmi Abiezerate
husat mi mebuna yate aho mi zalmonate netofat mi mahara yate netofat mi ba na fapa halepate Benjamina thla Gibea khuwa mi ribaya fapa ithayate pirathon mi benayate ga sa luite yami hidayate arbat mi abi albona te bahurim mi asma vethate shalbon mi eliabate jasena fapa te jinga jonathanate hararmi samate hararmi sarara fapa ahiamate maakat mi ahas baya fapa elifiletate gelon mi ahithofela fapa eliamate karmel mi hesrayate arbit mi paarayate zoba khuami nathana fapa igalate gatmi baniyate zerui fapa jobaral thuam kengtu amon mi zelekate beerot mi naharayate itmi irate itmi garebate hitmi uria te anne an za chuan somthum le pasari anne Samuela Lehkhabu pahnihna bung somni palina Davidan Israel le Juda te chiar pui hanei tin lalpa thinurna chu Israel te chunga alo thokle tathuta kalla Israel mi le Juda mi te chiar vekro tin Davida chu an poi khoi turin achok thova tin lal chuan an hnena sipai ho tu joaba hnena chuan Israel namzong zong zinga hian dan atanga bersaba thlengin wak vela miang zat nge anni ka hriat theinan chiar vekro atia tin joaba chuan lal hnena lalpa ipathian chuan mipuite tipungin engzat tampo ale zapo lalpa kapu hian man ro se nima sela lalpa kapu chuan chu enga nge mo hriat chak le atia nima sela lal thu chuan joaba le sipai ho tu te chu anne ta a ti chuan joaba le sipai ho tu te chu Israel mi te chiar tur chuan lal hne na ta chu an chuak ta tin Jordan ral an vakaya tin gad ruam lai tak ding lama khom aro era chuan jazer thlengin mun an khuara tin gilid ramle tatim hotsi ram an thlenga tin danjan an thlenga zidon panin an kala tin tura kulte an vathlenga tin hif hole kanan mi te khwa zong an thlenga tin judai chimlam bersheba an kala chuti chuan ram zong an fan chuan nu chuan thakua le ni somni harala Jerusalema an lo hoa tin joaba chuan mi hringzat chin chu lal apea tin Israel rama chuan khandai kengmi mi huai sen nuai riat an oma tin judami chu nuai nga an oma tin mi hring a han chiar zo chuan Davida thinlung chu anata hle maya tin Davida chuan lalpa hnena kathil tia hian na satakin kalo sual ta ni nima sela tuna hian o lalpa ichia lo kholo na hi da bo turin ka nge na che a thak takin kalo ti ta ani e atia tin zinga Davida a han tho chuan Davida zol nei gada hnena lalpa thu lo thlenga kalla Davida hnena lalpan heti hianati thil kong thum karuat sakchea ichunga ka ti turin pakhat thlangro atie tin chudi chuan gada chu Davida hnena kala ahrila a hnena irama hian kumsari tram ichunga lo tlak nge imel mahma a an chung chea thlathum lo tlan bori nge irama ni thum hri lo len mitir tu engangin nge ka chan don in ngai tu ala mi hril ro khai atia tin Davida chuan gada hnena kamang ang hle mai lalpa kuta tlulut phot maila aza ngai na chu anasa hle sia mi hring kuta chuan mitluk lu tir lul suang che atia
chudi chuan lalpa chuan Israel mi te chunga chuan zi ngatangin hunruat ang thleng chuan hri alen tira ti chuan mipui zi nga mi chu dan atangin Beersheba thlengin mi sing sari an thia tin vantir kovin ti chetura Jerusalem lama akut ahan lek chuan lalpan thil thalo ti atum chu alam leta mi de ti boral tu vantir ko hnena chuan atok to e ikut lek to su atia tin lalpa vantir ko chu Jebus mi arawna hrui bula chuan a oma tin Davidan mi ti hlum tu vantir ko a hmu chuan lalpa bia ngai te kalo sual ta a diklo takin thil kalo ti ta ni ma se heng beram te hian eng thil nge an ti ikut chuan keima le ka pa chung te mi khoi jok ro se o atia tin chu mini chuan gada chu Davida hnena kala a hnena chola Jebus mi arawna hruya lalpa tan mai cham han siam ro atia tin Davida chu lalpan thua pek anga gada a hrilang chuan a chhota tin arawna chu a han hoya alampana lal le a ho te local chu a hmuwa ti chuan arawna chu a chuaka a hmaya le sin lal ma chuan a bok khupa tin arawna chuan engwangin nge lalpa ka pu chu a chia lo hnena kal le atia tin Davida chuan mipui te laka hri akian theina tura lalpa ta na mai cham siam na na I hrui leiturin atia tin arawna chuan Davida hnena lalpa kapu chuan om ati chu la sela hlanang miang ente halrala hlanatan bong pa de chu awma tin thingatan hrui man ruwa tele sebong thuam na te chu awma olalpa hengzong zong hi arawna chuan lal apeveke atia tin arawna chuan lal hnena lalpa I Pathian chuan lo chang chero se atia tin lal chuan arawna hnena nilove a man nein ale nge in kalei sak zo kang che engma in seng so lovin lalpa ka Pathian hnena haral thil hlan te ka hlan top lovang atia ti chuan Davida chuan hrui le sebong pa te chu tangka sekel som nga in aleita a tin Davidan chuta chuan lalpa tan mai cha masiama haral thil hlan tele aremna thil hlan te a hlana chudi chuan lalpa chu anram chunga chuan alung oya Israel ramata hri chu akiang ta a athu thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen